mizo thon thu tlingi le ngama man lai hian nura le tlangwal in hmangai em an oma an hming chu tlingi le ngama ania nula tlangwal in ngai zong te ti thin dan pa ngai in hmun biru tak an ma ni chawin an hriata anin hmu thina ni khat chu chulai tlang bok bula chuan in hmu ang ti in anin tiama chung hun lai chuan khua le khua anin do na sa hle thina biru chunga inve thin an ni awangin tu mai nan om ani ti hriat tirnan thom riwa an nei du ngai lo anin hmu na tur an lo tiam tom hmuna chuan tlingi chu a thleng masa a ngoi ringin a thuwa chulai hmuna local te chuan tu man an hmu thei lo ngama po chu tlang to lot sir le lama chuan ngoi ringin a lo thu ve boka angai zong nu lo thlen hun chu hak lel takin a lo thira in nei hle ma se an tong chu ngam lo awangin an om hmuna chuan an lo in ngak dun ngota anin nga na hmuna chuan thing tang tlema zong an da ve a tin maudang lam tak an ma ni pahnih chawin an hriat chu in tiam nan an hmang bok thin anin nga na hmuna chuan rei lo te chawemo in ngak anin ti lain ni tam tak lo vei man dera tlingi lung leng la tuk chu athita nge a chutia thi nu chuan ngama chuan tlingi thlan hmuna chuan bunga phuna chulai hmun chu a khat tokin a tlo reng thin ni khat chu a thing phuna ta lo par chhok te chu a wai deuh hnu phian a hria makati hle maya thilom zia hriat tumin a bul hnaya chuan a biru ta a zingkho war ma in sanghar a lo kala a par tha chu a ron lo zata ngama chuan a lo man thut maya a lo chan a zot ta chu sanghar chuan tlingin lo turin min tira lom ti na changa tharau mi ani to awang ero chuan mihring pa ngai nen chuan anin ang thei to silova ma senga ma chuan tharau khovela po ni se tlingi chu hmu atum thlata zinkong har sa le mangan thlak tak akal pel hnu a chuan tlingi te omna khuwa mithi khuwa chu azuk thlenga tlingi nen chuan anin hmuta a ngama chuan tlingi te in chu sak that thuai ngai na hria in sakna man ruala in ramlama awak chuaka tlingi te ngai dana thing tha le thing lian chu ngama tan chuan engma ani silo thil te reuh te le chhemai thei chi vek nim hna le thing ro te an du tok mai zela ngama tan chuan a mak hle ani ram an han chuak ho le a changin sangha te an han mana tlingi ngaya savam lian tak te chunga matan chuan pangang ang mai ania tlingi ten sangha lian tak nia an hriat chu ngama tan chuan hna thil ro mai ani sia an omna khovel ain an lo awangin an thil hmu le hriat dan te chu ain ang lo em ani ti ngama chuan a hria a an du zong le om dan te ain an theina turin ngama chu an kholama a han hong chho le ta a chuta chuan ama le ama a han in ti hluma tharau mia lo changin mithi khuwa chuan avakal ve le ta a chu mi hnuah chuan tlingi nen chuan an thil hmu le hriat dan te po alo inang tlang ta hle ani ti chuan tlingi le ngama te chuan mithi khuwa hlim takin hun an hmang thei ta a mihring te chena khovela an duangin hlim thei lo ma se mithi kholama ero chuan tip dal tu om lovin anin hmangai zia thu soin hmangai na par an tlan dun ta ani